RemPham'Ly YouTube channel clear to te chibe vek u. The Golden Boy episode 40 to 42 kan clear hau lenga. Episode masalama Farit chuan seran chu ring lawin Yusuf nen anom dun to wanga ama nei du lawa chuan in ngaya. Chinrim chunga chuakin klapa mel chedang nen anin kom. Pelin chuan run zuin Farit chu zaktaka siamin an thla lo la rutu an lo om le zel. Chung kolar le hausatak kor han tu panau pangjok chanchin chu engtinia chanchin buwa an the ming sia tangti chu Farit buaina ber ni ngalin apu le seran ten an ngai dik lawang ti alau le zan tlai to taka Farit chu ho in seran tui taka mu chu en renga Farit tan asia tur te chu lauja sakfel sa thlapin Farit chu thinrim chuak ni ma se seran laka chuan anem le nge chin akyanga chu in zinga seran chuan kongkhar teri chotin a har chiang le abidin bula an tha lo la rutupa chu singfel tur chuan ti in abidin chuan hu alo tum meka seran chuan Farit bula ni zani che thanange email te chu avadur khep khup ve ati Farit chuan kasil vek ani hi imulai ka veng che a atia seran chuan ikhuma mu ve hle te che imi ven ka ngai lo ti in anin nya le chiam nu chuan so ei turin an chuk thla a Farit te tha lo la rutu journalist pa le abidin chu lawin bia in abidin chuan I mu angkha thil ni dana ni lawania khatiang thalak thedar awang khan har satna atok thei sin nupui nei lai ani to boka anupui chungten engtiangin nge an ngayang ti chuak lo sham ro ati journalist chuan tungte chu khatia hmaah khan ngei to fel ve vek tur alo mani ke chuan ka hna ania ka ngai veng zong te thli thlaya an chanchin tarlan me ania ka ti atia abidin chuan han soifel saksham chu tumin a har sat mel hle ato pa chuan summanga chin fel puya chuan asom nge korhan chung kwa chuan jingcho chukil tangin seran chu thil ngai to ti sha takin hnuailam chu amel charchara asuman chuan a chat lo zotin a har deuh hlola pu ber chu om ve lawin ifakat chuan tukin chu a thaunuam meu lawa ma se ngai to om ero ani lo ati gulian chuan a upatel tela kan shet lo tur anga tel ani hi lo ti in ifakat chuan dokana kila piangin engemaw thinrim na tur an lo siam reng te chuan tunge kil phurang ti in Farit bula pu halisa omlo ma se chu eina a phone keng su ti wo engzan nge ka shil to che tia hawin Farit chuan kapu chuan lo hi kol ka chana ngai min lo she thiam ra u ti in a thauzuya abidin chuan asoifel pui thei lo thuron shirin kan din mun a chelutu tuna hian bu makenga atipuak thei reng ani ber mei ipa bula shil mei ro chinfel dana shizokang atlai ma hian ani lo chuan engtin nge u apwa chop don a sha tlawa kawa mu kha kan ti phur zwa so zog ni in ka sha ati Farit chuan a number thon tur ati in a hlau thong hle apa chuan dokan a chwa san chu inza lo thlak ti in Farit chuan apa chu ti puyatuma a mela chuan a hlo thon mel ema wang chuan a chung ta chuan enge thil thengan lo zot ngal Farit chuan changhlom lawin ifakat chuan soidu inei chuan tuna soiro lo ti in gulian chuan ishe vereng lo mi ka fa pa hian apa abedu ani hi chuta chuan enge lawin rol le shami tuma aron ti ifakat chuan mindil masaro se tilatin orhan chuan a khak dun Farit chu engemaw soidu anei chuan tuna soingal tur chuan atia Farit chuan she tak chung chuan tuntum chu ka thiam lo ani lo ti in bula han tran phota fa chuan ani ngai hlei nem kan she salom lo ti thwain seran le asuman chu an lo nui Farit chuan nizan khan kamu hmalu tuka ka omnuam lawin ka hara seran alo mutui to sia abidin chwa harpuya ka soma pelenin buaina ato thumiron shil zuya college ka kal chung zonga ka chian cha ania puinei cha in ka sia mei chedang nen an lawin ti buaya anin swal lo chawa chel ka tumlai takhan journalist in tharon la ni ati seran chuan enge anin ti buai chan chu lo zotin Farit chuan ka shelo mei che thu la ania a chan po zot lawin anin swal tur kha ka wadanga ati seran chuan a oi lo mel hle anin hawanga Farit chu chuak ani ti shechiang hle in ati dan pa ngai thin angin pelin mutura kaltumsa anga chuan angai ni
chaukalama dishle chuan Yusuf chu lo besiam siamin eitur siam dan te chu alo shila Yusuf po chuan angai nat ve mel to viau chang anin bar lai tak chuan sultan chu ron lutin thindim takin a ron hau ngal Yusuf bula afanu chu nei lo tura shil ngalin vin takin chuak tur chuan ati dishle chuan ta thok zawin a lo luta akuta berveka arila cham to sia kalau pui mai ani kha ti in anu chuan a chuan lam siam chu angai thlapei lo afanu chu Yusuf nei lo tur chuan a shil ngal Ferit chuan a buaina chu lo la soin puisa ti lung oi an tumpon apom lo thu chu soi ifakat chuan seran chu engtin nge iti theizo ka aron ti hlol seran chuan engei soi omzia engei ta chuan thiam lo na ka nei ati gulian chuan amaunu chu lo chan ve ngalin Ferit chuan seran hian thiam lo na nei lo amut lain ka chuaka karon let lai po shelo ati orhan chuan tinge khatyang zan tlai to a ichwa inti har i du ani pon men sun zau taka kan cheng renga hoi thoven na tur chu atam lu tuk ati asuman chuan tuna pu halisa anuam sam lo sa sia yang thu hi shalo se a that zo ka ring alo tia orhan chuan keini pon rilu to chang le ha thak ti chang kan nga lu tuk inti thoven dan shalo bi kan ni lo ma se kan du dan le nuam kan ti zonga kanom lo chan tam zo khi hetiang buaina to kan du lo wang hi ani sin tinge puitling lo tak hian I omle thin ti in thindim tak chuan afa pa chu hawa gulian chuan lo beng dai orhan chuan ifakat bula pu ber lo ngai ven ru tur chuan ti in Ferita buaina chu chin fel dan zona tum hala seran chuan Ferita buaina chu atan har san na tur omina shelo ma se thalak chu ti chuakin eng thu nge an je telanga apa in lo muta se engtin nge angayang ti chu angai to tel ngai na shezok gulian chuan orhan bula pelin hmaah ti puya du thu chu shila kazim te in lo langin esme chuan pi ber chu metin orhan chuan a ron kol orhan chuan in chungchang chu ron soipui masa in suna chu pu halisan a hmu du thule seran nen bazar dun tur chuan a ron ti boka kazim chuan lo rem ti ngal thapin esme in tuya ron pe chu kazim chuan ati bopal anupui chuan kut athak le done molawin ti in halawin veng hal ti ti a pi ber chuan inupui hi kuti thak mun lutuka iti doi zo vek to ni hi ati kazim chuan kan dim ve deuh to nge a cher to lutuka tiang chuan engtin nge I chhor thayang chu baka kadim lo chuan nakina ka in tura tur te lo pol ta se angai to na te thleng hian ngai han o ve le photte se ati liam me a fuat le orhan ate chu kazim ate in lam panin fuat chuan lungai lutuk du su ka pa Ferit chu ka zo chianga mei chedang ne nanom fal lai ti vel thala ka om shan lo kan ching fel thei me anga ti orhan chuan nangi om hi chuan ka thlamwang thin ti in afa pano pangjok wanga an chungkwa an ming chia chu lau hle in pu halisan hriat a hlau ai ma chuan Feritan apu thindim ator le chu a hlau pui zok Ferita chu ruma lutin seran chuan ti chuan chung mei cha te chu a chan po shiat lawin anin swal lo chau amo inge thleng soiro pelin chu iler san pekem ni ati Ferit chuan minti thindim wanga ni hi chu baka inti thoveng turin kan chuaka chu zong chu ni mei ati seran chuan izo na tu lo lutuk wangin Yusuf I kau chawa nangma bok thindim le in keimin pu le daya tinge bara chuan I kal kher pelin bula tinge kal lo ati Ferit chuan ani bia khaka du hleinem mu ka tum wanga chuak ka ni lo shim shim atia Ferit a chan na chuan seran chu beng dai dawin Ferit chuan thil khen dan dik tak chu chik char tak chuan a shila Ferit chuan kapa chu keima wangin amang ang to viawang hetiang thil a thlen lo nan nupui min nei tira tuna tianga ni le si chuan apoi viawang ati seran chuan tiang chu theng se nupui nei hian omzia nei lo ani hi ti in ke hi min kaltir mei theia sin atia Ferit chuan kemin chwa san po chu iwa phur om ve a ipa bula chen le I chak deuh emni nge ni ya Yusuf nen tan bau I du zok ati Yusuf a hming alam rile chu seran ngei dan ni to lovin anin hau le chan Ferit chuan
hei chen hi tu buaina chin feeling nge ka om thin hi har satna I to piangin ka pui che a iril ruwa nom theinan te in nufa in him theinan te ma se nang chu in hau thin rim le ben cheng bak nuam ti nei lau ti in ferita soi hi adik na china om ve thil ti swal nei ve fawin atong kam tam taka seran ril ru tina thin ma se pui angai apiangin seran ta na om reng thau china a thatna lai hi han mu sak ve deuh se chuan an nu pa in kar po hi a tha in nu pa chang rual tak an ni nge rin om ferita te chuak tur chu ifaka chuan lo ko pengin suna bazar pui tur chuan a shil ferit bula chuan in chwa huna tu emoten in than lo la dona media hau ka shil lo vek to ni inupui hi kaila in mangai mel takin omang cheu in thala kha anti chuak emo chuak lo emo in ven nan tianga kan ti hi ngai ani ati ferit chuan ngei tua kim ti hle in ifaka thuang chuan seran nen suna bazar pui tur chuan an chuak ngala motor an lu don chuan abidin chuan ferit bula enge mason na omem alauti ferit chuan engkim apa a shil to ti shilin an chwa dona pelin chu tokin ferit chuan awa be ngal pelin chu engwanga anin run pan nge ani ti chu zotin pelini chuan inu in min ka uwanga lom ka lokal a shil lau chemi enge momin soipui aduani phela tia ferit chuan chanchin ron shil tur chuan ti in serani akal pel don chuan seran chuan kongpa ngaya changin ilo lut ve hlol chu makalo ti dewa alo ti ve deuh kher pelin chuan chang lem lawin akal meya an chwa nu chuan ferit chuan kashiat me lawin kanu hian tinge pelin chu kaule ati abidin chuan chin fel dan kong alo zong ve ni mei tunang huna hian tupon kan thei ang angin pui kan tum tlang che ni hi ati seran chuan achang hi chuan engin hmuna chia nge ka din hi ka she thiam lo thin tunu in nge pelin chu kauta hi engthil nge an soyang kan va toi om ve jok do nem ni alauti ferit chuan lo chang let kalin adu da na thil a thlen vek bik lo thu chu soi anu chu kola enge pelin mu atum chan chu zo mei chu tuma abidin chuan lo dangin inu hian itana chalo turin engma ati don lo kan let huna izot jok don nya ati gulian chuan pelin chu lo ti ti poin kathil soi tur hi upazokin naute a shel angin ingai mei don nya ferit nen inin kar hi ka she sa veka in neina athleng to ani chuan inin kar po hi atop ve mei tura kei chuan ka ngai ani ati pelin chuan in neina hi ferit du dan ani lo ti ka she ve veka ati chuan pum har ka tia karil ru po ana tak zet ma se ferit hi ka mangai ma saber ania ka tha thei mei bik lo ani ba khi ngai zong dang po kala nei ngai lo ingtika emo anu pui ni a chung ko din te ka swang to ve chin ka chung te ai pun ferit thi ka da ma sa jok thina sin ati athu soi chu gulian chuan uluk ta ka lo ngai thak sakin she thiam viau ma se thil dik ani lo thu chua shila nula mel thatak inia zirna thatak dong bokin malam hun eng tak ila nei ferit hi mangai viau ma la ferit chuan nupui nei to miawa ingai to chiana ngai ani ati pelin chu chap zoi zoin ferit nen kan te te changa seilan dunin kan chapa kan nui dun chin kan hun tam zo khi mang dun chinin kan lau pui thlin nu thleng pon kanin zuya engtin nge ka tha thayang ti in aril runa chu a in bun chua ka ni ber gulian chuan in hun lo man dun to chu ka za tak zet ka fapa hi hlimna tam tak isyam to na a thinlung takin lom thu ka shil che ma se nu pui nei to ani na hi adang lam pha don chuang si lo hetiang renga inom chuan itan le ferita tan hian thila har sa mei mei zo kani atia anti ti zo nu chuan pelin chu re runa takin a hoa feritan aron kol po chu a chang du lo seran te chu lo langin suna chuan an mel ngui hlom lutuk chu a chana zo thlom tuma chuan an chang lem lo ferit chu apa chuan aron kol an how tu te lam va bia in an thalak chu an ti chuak don lo ti aron shil ferit chu hlim hle in suna chuan engma shat ve se lo wang chuan makalo ti hle thumnu dora chuan kalin ferita mu chu a fule cher cher to hle a serani in me tur zong te chu alo thlang kwal
Suna chuan adu zong te chu hakwalin an tepa an bazar thin ve lai kha chuan engmah lei tak tak si lovin an hakwal ringot thin kha nia tuna chuan bazar ve tak tak ta in adu zong thomno chu ata turin a thangkwal ve theita anu naw chuan hlimdun hle in toran chwa san chia tia media mi ho chu an lo pung khom ngal feri chu zona eng emo zotin an hmu tur chuan seran chu wan boka an let lama seran chuan khoya changa local nge an ni chu zotin feri chuan an na an thok mai ni kha a holu tuka ti seran chuan min shil lok ve tur chenia ti in alunga oilo ferit nen chuan in hial le ngalin suna chuan borak ti danglam tumin khoya emo ice cream ei tlangila voin chu in ngui eme alo ti ve wat ferit chuan hophot angai thu soin an ho tlang ngal in an thlen ve le ferit chuan anu chu pelin a hmu chan zot ngalin gulian chuan ka en liam lutuk che a pilin nen inin karpo ilaula ching fel lo ti ka hria tlai pha ni hi tu ba ka in thala kha alo chuak pal ani pon pelin kha i chian pa ngai anga ka soi theinan in lenga ka som ma sa ni kha ati ferit chuan eng thu nge ilo shila ka kol po achang du mi alo nia ani ne na kanin kar chu ka ching fel do na lom tinge tiang thila ilo in rol ti in anu laka chuan a lung oi lo hle abidin chuan suna chu tha tumin in an let ma chuan ice cream ei tur a shwain an ti ti dun boka anin kara chuan engemaw chu a om chho do na ni mel orhan chuan ferit chu kau thla in an buai na ber news chung changa chuan an how tu ber chu befel to ma se thalak sak tu pa ber chu abanga ferit chu anupui nen hmu adu thu aron shil serani fu tel adu dana anin nei na lam thlenga thil hriat atum ti chu an man thiam ngal orhan chuan ferit bula chuan ingzona po alo zo che uani chuan ril rufim tak nen in chang don nia seran pa mi zia hi sherengla chui zui tura om lo nan chandan to ke she tura ni ati ferit chuan seran chu han hmu in thil om dan chu shilin atuk lama an pania mutura kalan ngei thu chu soi ferit chuan kan hmu huna thalak chu ti chuak lo turin minin sak thayangem atia seran chuan ka pasal le bialnu thu le hla hi do taka soi fel sakna chan tur ka shelo baka kapa hian shia po ni se keini lovin nangma zo ka lo madem don che ati ferit chuan atana athil ti sakto te chu shilin thataka angen chungpon seran chuan arem ti du lo talaka ithil ti thadingot ishia a har satna min siam to zongzong te kha ngai toilet vero englai pon thumin pereng te hi ka hnelu tok ati serani channa wang chuan ferit chu nem du to big lovin min pui lawani chuan yusuf ne na inin kar zongjong hi chipchar takin ipa ka shil vekang chu ba ka i u po in ashiat pui vek ti hi ashiani vei chuan nangma wangin ipa kuthak atwa le mei thayania ti in seran chu vauti tia seran chu thindim hle in ariru chu na hle a feritan awona chu lana hle in baru malutin awa chap zoi zoya ferit po pona chuakin a thindim awanga seran awona chu lo thei lo na wanga ti thin ani na chuan seran tan miswal taka a chwa pha le thin an pani in kara hian in ngei tua ton na om ve ve ma se lan chwa tir dan an thiam lo nge lang chuak lo turin anin veng jok an pani in kara hian tu zok hi nge thiam lo jok tia kan ri ru a in swal ve fo karing le lama abidin le suna in kara chuan indu ton na lo piang ve mekin abidin chuan suna chu adu mel hle zinga lo ni chuan ferit chu harin seran chu hmaah lawin siamin alawin pei at to a engtika nge khapa betur khan kan kaldon mong chang lovin in siam ngai ro alo ti ferit chu phur tak chuan thawin in hau thin ma ila atopa chuan kanin puile nge nge thin lai hi kanin kara ka du berani ati seran chuan khatianga min vote chuan kanyal thei lo che ni hi athia ferit chu in thiam lo dawin he ka buaina hi ching fel photila til engemaw ka shil don chenia kalaka po hian i khelu tuk to bik lawang atia ali chuan ifakat bula suna chu anin tiam to angin thataka lo kai shwai tur chuan a shil ifakat chuan
Suna hi pasalte chataka enkol tur chi ni in ka sia a kan maunu ni lo tura ruat ani hi chu ka ui tak zet ani ami zia atang hi chuan chung ko enkol thiam tak ni in ka sia ti in tum nei ranin pu ber chu shil luama ali suan nati fabula pi hatachi va mu kan ngai ani ti in soitur engemo anei thu chu shila lelama ferit te chuan an buai na pa chu va mu in ferit chuan heti anga midang terem tilau chunga an thla lak saka ti chua in vau hi chu are ru chia thlak mama itilau mo alau tivat journalist chuan tu wangania mi serani biak tel ka du na chan po thil engkim ishat pui ve ke mathi seran chuan nu sang chung chuan ashat pui vek thule pelin chu achan nu ania mei chedang in ferit an lo belai kha lo ngai theilovin alo ve in rol ti le chante ta na a hwai zia te chu a soi zui ferit ku chu wanin thalak chu delete tur chuan a shel journalist chuan thutama chang lovin kalau ngai twa donia ti in a kal zui a omda na wang chuan ferit chu ngai a tha thei to lo seran chuan kan ching felin ka sia lungai su thila fel me in ka ring ati pi hata chi chuan suna hian in chung engkol hi nuamati zong ania in maunu ni kha achak em ma se arem ta si lawa seran ero hi chuan azir na chun zom atum ru em thunga aron om tir po khan in buaina ani ngal ka ring ti in pu hali su shila ti dun zelin ali suan anin chen shandan chu soi chuakin ka chan vawa ta kha arit ema ka pa thu ka hnial theilawani ati pi hata chi chuan chung thu sha tur chuan kum tam tak ka nga ka sin ati ali suan ngei dam dilin tereu moi tak chu pe ya an pahni hian in hmangai thin le in ma se khwanu ruat an ni law ani ber mai ferit te chu lo langin seran bula pelin ne na thian inni anga isoi kha chui zui ta se inni lo ja chu a she chua kanga thu ani lo zongin a her kwal dei theya sinati seran chuan apui chungpon ala soi sel chu alom lo hle chaka ti angin ka ti ve ni mei nang le bialnu hi mipa ngai ni ula chuan tiang hi athleng lawang ati le zek journalist chuan pelin chu kol tange in atira kha chuan tunge ini kha ka shelawa ma sei chan den an soita ka che chuan in buaina nei chungchanga khan zo du che ka neya ati in lama ti tangin ifakat le gulian chuan ferit bula pon chuak tam lawa anupui chungei venzual tur chuan an shila ferit chuan in fapa ni lovin in maunu lama in chang fai ta vek ani mo ati abidin chu ron kalin journalist chuan thalak chu ati chuak don lo ti le serani thil soi chu arin tok thu aron soi ferit chu thowain anri ruhana ber afel thei chu an thoven pha hle seran te pahni chu ruma chawin ferit chuan lom thu shila movie en puya chuan somin thudunin seran chuan thu tak deuh tak chuan rin che hi ka du'a nangpon min ring turin ka du che ni hi silfa thil soi kha do tani kha ati ferit chuan engtin pon lo om dun to maula chumi thu wanga kariru ti bai ka tum to lo ati seran chuan min la ring thei thlot lo ani hi ti in a thau ngal ferit chuan thlem le in ariru lak pe nan la chu play seran ngei thak du zong tak ni in an pahni chuan an lam du na zinga kazim chuan chanchin buwa ferita chungchang an tarlan chu a hmu abialnu hlui nen an la in zui ti chu lo chuang kalin chanchin bu chuan pu hali sa room po a thleng ve ngal journalist chuan a in soi ang chuan engma ati lo ti chu seran po chuan a she ve ngala kazim chu thinrim takin korhan in lam chu ron pan ferit chuan apa chu zu shil ngalin an mang ang tlang to hle orhan chuan latif chu kau ngalin thil theng chu shil zungzunga newspaper chu pu berin a hmaah lason tur chuan a shil kapa shisel na that lo lai nia hetiang thu hi a shiani chuan a shisel na in tor pha ta se mo ipur ngam do na mi ati latif chuan newspaper chu lak tumin ifakat chuan pu halis chu lo biak buai lo tuma sultan chu ron thlengin halis bula kazima lo kal thu chu ron shil
chuti lai tak chuan ifaka chuan chanchin bu chu lo la son vatin in hnuai lama kazim chu thin rim takin ferit chu lo an khum ve mek boka mensona seilian korhan tu pa lerh tak chu ka fanu pasalatan ka du lo ti in seran chu ron shwaya tum ngal vut vut orhan chuan lo beng dai sham shamin halis chu ron chuk thazui ashiat lo nan a chung te chuan thup chu tum hlom hle ma se kazima aron kaltak sia chuan a shedon te thawani mel ferita chan chu a chele hleang kazim hian seran chu a shwai hongem halis hian ferit hi entin nge ti don ena chak ngai viau na in tuna tan chuan ti thleng hi ni ri se episode tharnen tun kara kan lo kir le don ya chuti ma zong chuan RemPham'Ly YouTube channel thir tu te mangcha le vek o